Thih ngam lupu ten malaman pan ziak tu Muantea Khiangte Bung-7 na thanmang chuan leithum lalpa li akianga ding rol thar nun mang chho tan mek te chu melton zak zak chung hian a ipte puya tang chuan a chempui siam thaver vor chu an phor chuak zal zala pian deng chuan leithum lalpa chu melral pa hian mual ar pasal tha chu chauchikima a chauzialan tirnan pen khat an pen ma le sala thanmang chuan chutia ama hlau lo tu le alama lo pen hnai sal tu chu chik zeta en kal chung hian chu tlangwal toy tirte a mela zamna ommia lo le nung tol aya a ma ti tur om chu ti chak na mel a khat jok mel mai an lan tira tangte chuan mani in ring tok takle huai sen hle tura chuan angai ve mi a lal kai chena ngun le uluk zeta lo thlir reng tu lal nu le afanu te thangzi kale hwal ngamate chuan leithum lalpa in rol na china chuan ngoi chu mai a tha ti in midang aruka lo che an om lo chu an mitwing tak chuan an lo mel kwal dan dana thanmang naw sai do la chuan an ho tu pa lo pan nai tu ber ma a chuan lo ding ve sakin kan ho tu pa I ma chon don chuan ke hi min pal tlang nga yang an ti chuan pa pong a chuan a chempuya tin ko wa chung hiam lo in rol su iring kha ka chhuai bung mai tu rasin an ti a lal le ka sanga tanga om hle hle theilo in be na thiang hlim an ma loka om tura tel ve chak em chun hle chuan thangzi ka za tak le ngai chang chung rana mel zok pa hian pian deng khatal chu ka chana da sham ti a an ti chuak shama thanmang mela zamruk na lo lang chu hwal za sela chuan a mu mai hau lo mai le hwal za sela chuan dang omru le kati tur kan ti ma saphotange ti pa chuan thanmang chu an mel tur khai maya thanmang chuan akianga ding sai dola chu mel zok pa hian dang omro le kama alal tlak tlai lo hi kan da thaphotange ti in pen khat om vel an hnung tola chuta le loitlang khomi puite chuan an wang khwa a khwal wal ve ve thingam lupu a chempui fonglam wan ve ve a in ve cham cham te chu chik zeta thlirin bit khapna chang pu an shelawa cha chu ani e thanmang chuan I pasal tharwang chu ram pasal tha te kamrama kan hnu chhia ta kha khatiang pasal thatruan fum te chu khoi khwa ponan kolang chu ti pa chuan leithum lalpa lama chuan tlan pheirwalin a chempui chu an vai phefwa a hwal za sela churin ai takin alo la cherang phian le ta ngala thanmang a chempui lo vai phei chu ol samset alo bum pa hian an vir ngal zoka hwal za sela chu leichar laia a ke per ngek pa chuan an zuang thau thawa mi in ring lo lai sai ngam tok le ka doi ze phian kalu chu lak tum boi du su kha ka lo kale leithum lal hwal za sela wang lai nun liam ta athang chwa thei kani nga ye ti le a chem vai thot phei fwa pa chuan thanmang chu an bo a thanmang chu nung tol hunin a chempui chuan alo in dang ve shama abe pui pa chu minarana ni loti man thiam thwain a ma ai ma chuan a fim khur hle reng ani tu ma hliam la tok lo chuan an han in ve le chema thanmang chuan kanwal upa chu irang ve phian mai ka ti kha o sai lo khwa le tui mual ar pasal tha thanmang sa le ral ma azam ngai lo kani nga ye ti le hwal za sela chu bo pa chuan a chempui chu an vilik fwa a hwal za sela ngong zon a chempui thlok phei chuan hwal za sela chalvun tuam tu chu an hloi thot maya thanmang chuan nu suk pa hian leithum khwai le tui ro rel tu chuan a hun to pa mang mek don zunia ti le bo an ruala hwal za sela ngong chok mok tuma a chempui an vai le zet zong a ti swal ve ta hwal za sela chu lo kun zavin leya chuan in binin a chempui mor siam lai chuan thanmang kai za tha chatman tatlat mai le thanmang chu chen sak pa hian a chona thi sen thar lam tak
dir thazai zai chu melpa hian din nge lan tum zeta ake dinglam chuan lerap hlei thei tatlat lo mai le in ring tak chunga hual za sela lo che chuak le tur chu huna tang chuan lo thlir top to mai ani hual za sela chuan mual ar pasal tha I tumi hla elo kahliam hian kumtam tak min la dam pui do na sin ti in a chal thi chu an khoi zawa hual za sela bok chuan I hliam kha chuan I top na ni tur a thlen pui don ta chi ani ti pa zigzag a tlan pa chuan a kut ding lama a chem hum chu a kut veilam chuan thak thutin than manga lu wai nop chuan an sa te reng ani kha mi pui ho chu lo che that thlomin mei che ho phei chuan an mitan lo hupa pian denga le pa ponga chuan an ti turan hai lo chiang hle mai hual nga mala chuti bok hual za sela din hual ngal zatin pian denga chuan mual ar ladam om chun te chu melral pa hian an zinga tlangwal toy tirte an ho tu pa le chara ke khong dat ta bok khup thisenin a chia pia nuai tluzal der mu po a mel maya zam na chiar tur om nya lo chu melding ngar chung hian a chempuya tin vu pa in ini ve thung ti in an pan cheu chewa saido la chuan phun sup ba hian pian denga chu an pan hnai ve ngal zata pian denga chuan khale ti pa chuan arana rang mangkhenga dok chuak zokin saido la lama chuan an tlan ngala saido la chuan in ring tak maya a chem lo hum ko wa pa hian alu chok mok tura a bul lo thlen hun tur chu alo nga ka a be sei angin thila thleng talo thangzi ka zirtir dan ang thlap chuan saido la chem lo vai chuak thapelak lo pian denga ding thut sat phasi lo chuan a thapek analak lo to si a ama chu malama bulo pin pian denga chu ataksa in herle chuan avanek thwa ka chu pian denga chuan rem changa lo la fatin a chempui phong chuan saido la hnar ko na tak awa chu sia maya saido la na tilut tuk chuan a chempui chu thlau bolin a hnar chu andom ngal wata a hnar dom na kuta changa thi center lam tak lo luang chuak chu a khuping seng lo zong ani e a hnar thi avon lai tak chuan pian denga chuan a vai hlo funa a chhope sakle ngeng maya leya chuan thingthi tokin a ma a ama angrual lek chu makti na lian tak nei chunga melral pa chuan an chen chat chata chu vele pian denga chuan hual za sel chu ron ti sha tak mai hian an mela hual za sel chuan alu alo buk khuma pian denga chempui chu an thlok de ngal zok maya saido la lu le taksa chu asang tanul mai le hual za sel chuan aladam om chun pali chu pan cheu cheu chung hian in tura in senga ni e ti le a hnai ber chu adula asem pui chuan an vai thler sakle ngeng maya pa po nga po bang big lo ati tur chu shilon kher angai lo chiang asin a hnai ber chu engkho soi set lo chuan adar wai nop khop chuan an sat ve le ngeng maya pakhat chuan hlaule khur dar tar hian ngaidam lo dil chu chukin zuna lo che hiala pahni la dam om chunte chu hual za sel chuan mel rum pa hian zwal ko kal tur zok zokin indam kho chua kang anti meu chuan in mel dun ralin rang takin ke antirwal ngal thota hual nga ma chuan pahni kalarem lawang kanaute po pakhat ba kin zo chuangem ni in chempui khala ula in beyang adam kho chuak zok zokin himang antile chia chuan mi pui ho chuan lo thum chua khaka khiangte lalpa loitlang lal chuan oring takhian atoke anti chuan hol za sela hian loitlang lalpa chu melding ngar chung hian ika chu ang lo la dam kho chua kan om lawang ti in loitlang lalpa chu ada poimo zia an lan tir ngal zata loitlang lalpa chuan ka khwale tuya thisen alwang hnem tok to e anti chuan lalfanu sira ngoi ngal chunga ding thangji ka chuan nun na hi a hlu a nun na hlut ngai lo tu te chuan piara la re arun an rem mai thin reng ani du am chin lem nei lo sai lo lal hian mi khwal ma chon tura nei e a huna thleng chep anti chuan lalpa chuan mel ral pa hian ka kut ka sile ti le lal in chunga lu an rual ngal maka
lan le ka sanga loi tlang pasal tha thlau te chuan mel pa hian aril ru kom zui ngal zatin an wang khwa lo loi lut ne na changte chu atu mai po hi mishat khokheng an ni zia chu haimol hek lo le tiang em hian ral rel ral ben lo thiam ani mo ati vong vonga loi tlang lal in tuala mi pui pung khom ho chuan hwal za sela le anaw te chuan mel shek hloma hwal za sela chuan thin thi pu a mut mu min to tir theilo tu te hi an wang khwa kan lu chil dona tuna hian mual ar khwa kan panang lalpa lam en le pa chuan an ti a lalpa i wang khwa a thi sen kan ron luan tir wangin i mingai damna ka ron di le an ti le a sai thom vunga naw an tha bang te pahni chu phi tho lapin kanun cheu in du chuan thatakin ka thu zo mang cheu in wang khwa kan loi lut do na ka wang khwa lo loi lu ta aru kara la chet in tho na a hian tu ber hinge amazing lap tu an ti meu chuan chung mi pahni te chuan khur deuh dar chung hian wal za sela chu enin kan lalpa an ti chuai raya wal za sela chuan tunge in pasal tharon zui sangoi zon puite anti chuan tlangwal pakhat zok chuan lian lula le chungnunga anti chuan hwa za sela chuan hwal ngama mel ral pa chuan a tha tlangwal ho wang la i thian pa tlan chuanan hian in lal pa chuan sial nu pa le silai phong thum nen ni sari ma nge hian ka wang khwa alo pen lut nge turani anti chang fak maya chutia hwa za selan aril ru an thlang le chu thangzi ka loma lo tla in an wang khwa angai to na chuan aril ru chu akap ve hle ani loi tlang lal pa hne na chuan hwa za sel chuan lalpa kan kal phat mayange hei hi chu ka kuta da mai la lom om ngotang an ti chuan loi tlang lalpa chuan in thu le hla a ka kut ka sile hei hi abul le top na ni ro se ti in alal in chung lama chuan lo san thara lei thum khwa an han thlen chuan hwal za sel chuan thangzi ka hne na chuan lom thu an soilwa ma in lalpa tan ti in china chu an petel boka ti chuan lei thum chu chwa sanin kham sang kholam chuan panding ngal nala lai ve ta chulung oi lo ti sha tak mai hian angoi ngal maya thangzi ka ti ngai na shelo in thiam zan lo chuan ulai vet lei thum lalpa rem ro dan kha ke lo hnial chi ani si lo in pha hnuai taka anti ta ka chuan lai ve ta chuan nui hak pa hian nia in thiam lo na turi nei hle nem hei kan lalpa tan china kan hon mai pa ka silai funga lai kan hona hei lo liama lom na om chuang nei nem an boy na bernita chu an silai teizang lal lakata an lak tak in sem dan mol mai chu ani thangzi ka chuan ding me u hian khwa po kan hnai ta boka kan lalpa hian silai te hi kol phot mai se a chul dan angin kan lalpa hian rem ruat mai se tha kan ti tlangem an ti chuan idang ho chuan an lu an lo butliar tliar loma se pui khwa thaidon paite khwa an lalpa lal zekhewa chuan a pasal thapani chu en vung chung hian munzau khoram chin norngam lo tur khopa lal doi zep kani nem le lu sei ho hi kong eng ki ma hian makhal ka du ani thingluang zo an ti po in an ngam ka ngama mangkol zading thang in naw te som shwai ula munzau khwa pan turin in buat sayang cheu mai za na thinlung pu chunga ma in la ke ro ka du hau don lova engkim huama achul dan angze la che chuak turin ka du chewani zamna ti sa thavin man cheu su se a koi zong le a se hel zonga an lo don son cheu chuan in theina lantir rang cheu ti in a pasal chati arin tok zia an lantir ngala khamsang lal ina chuan lalpa le a khonbol upamin zai ku nga chuan lalpa tu na zet zong ilal la khwa a hoi kho thon pu anwam na ro e pasal chala kuthla tham zunei chi a ti in an khicha a lalpa chuan avai bel ek thai thak zau pa chuan ni zong ani na ro e muang le thut mun rem na hune ro la ni ri lo chuan chimlam le marlam te hian min kar che ani ti hi kan sha ta cha ang kan sha lo lama min lo phia ru tu te hi om ve thei thawan nia an ti char chara
talo nui chuak ri le har har chin lal fanu le zokai chuan eng tak chu soyang mo lal fanu chuan oi lal chian ani hian eng tika ma alangam don lo ke chu karil ru hi buai tak zetani eng tin nge kan ti ang ke in ma han la doni la ka zak boxia mei che za om lo ka ni mai don a sin an ti chuan zokai chuan eng po ni se lal fanuinya ani po hian ma alangam lo mai po ni thei a nga lam hi han pe phot la di mun mwal lama thing phur pui turin kalau som chin don nya chani lungai su engki ma chafe kang ti inan hnem ve a pian deng ale pa pong zol buk pan po chu zoi sap hian ti in pa pong a chuan kan lal fanu hleitling zia le pian la zia khi o ke ka en kham thei mol lo chu ani e azai dam na le amel chat na te hian koi sari a en phanga tang ka ti in an nui de put puta pian deng a chuan ningot mai ti ro azai ngai mya lo hian khumpui han kai pui la han zen mai la ti in an han nui dun ke a pa pong a chuan lai nu ni po hi ke zong ka yai hau lo mai lal mol kil phachin han ni ve nga ti la zong ma ka la nge yang an ti ve khawa an chong zong an hnunga lo ngai thakar tu pasal cha sai khama chuan khu khar chung hian lal mol kil phachin aya kham sang khwa ta na in ibe na hi du ni ila in chhuan la tham atlinga sin mani in sit lu tu khian kan thlen tur chin kan thleng lo fo chi na sin an ti dapa kham sang khwa chu kho chaklama changa ni moi takaron eng chuan a chhun po pheka no pangtwal chai le ar dok dolak te chuan kham sang khwa chu atire lo hle mai lalpa chuan tlang au pa hne na chuan ti te khonge khwa in fangkwal ti ang myang lai nu ni pa po khu kan lamaron pan chhoda da khu ti pa chuan avai bel chu an pak khutal tala lai nu ni pa chuan ka hau chung hian lalpa kha khoi lam nge an ti he ho a lalpa chuan engdang dilave khonge khwa in fangkwal mai ti ang myang kan zol buk twal kang bang rim po kanar hian a shat lo na po areilam lam to e lai nu ni pa nge izam hi a chana ro e ka ti in tui ghur veng mong lam shu tur chuan an chuk thata bau maya lalpa le tlang au pa le a khon bol upa chutia khonlai anu naw ten an han mu chuan an thil ti lai chol me vin an lo thlir dau hloma zol buk twal an han thlen thak chuan lalpa chuan khonge ni ti le among hang lang deuh hal chung chuan zol buk bo bel chu an bo liama se pui khwa thaidon paite pasal cha mangkol le zading thang le anaw mi som le panga de chuan munzau khoram chin chu an dai lut ve mek boka zading thang a chuan anaw te hne na chuan munzau khoram chin kan chuang lut to a tu po khan in mit len ngun ula abik takin an chikhur omna lam panila lu ngun ani empty kan chianang te zang holaka tlak tum ran munzau lalpa hian kapoi soi ve shima afanu po khi kamit lin to khwa ka chuan ve to azonga kamit tlung berani hialang ka zen khopang ti inan khe cho a mangkola chuan chanpa an kho ep chia kan omna atanga ni hni kal vela ason lu sei khwa kham sang khwa a oma an lal fanu mel thathu pon khwal zukai phavi a ke zong lu sei rim che ho hi phin dar vek kana pe holama chuan lam siamin kan po lo don em ni lal fanu mel chai chu han lem vel chak ruk riaw na kan pai tlat chuni tia amit meng ver therna le ma sial na lo lang chuak chung chuan van vadak chungin borwa kan hip ka zading thang chuan nui hak pa chuan chuti chu khoni lal fanu te kan hon don zunia ti a aril ruwa a thian parem ruat na pompui tak chung chuan ama ai zong chuan an phur thar le chota zading thang chuan tirule kalzai re lang umyang fere san lai taka thlenman afu berang in kol nam khan in kutlat lo se a chul huna chi chuak mai thei tur khan in ril ru sia mang cheu pasal thanun zir tur chuan chelanga ania ti a adara wangwat khap kal chat chu a kuchol pui mai chuan an met vial noka
kham sang lalpa chuan zolbuk chung chu fangin an ding wangwanga alunga lenga ni ti sha takle atun manun chu don kir ti sha tak mai hian an hoiwal wala tlang aw pa chuan chutia lalpa mit meng danglam tak le achezia mu mai thei mia lawa available kola pakna chang available pe kola pakna chang po shilava ading ngoi rengan mu chuan lalpa hun liam ta te don ki chang hian zan le chun kan tum toy fo reng ania anti zawa lalpa chuan khik sak pa hian isoi dik reng ani panlai nun te kha angai om rum te e lai nu ni pa khonge tabreng chi kanilave ti le boliam rualin tui khur veng lam an panding thale ngala thangji kate in zone an han thlen chuan thangji ka chuan alei kapuya chempui chu alautat mial maya abula thuak ai ti shol nei nga tur zok hiala fiam thu tho na na an lo man fiam fo tangwal toy tirte taksalian thatak mai chun le chulo thu in akha tok chuan lo nui le hak thina eng tak chu soyang mo lalpa chuan e khai ka pasal chade pani chu kha khoi lam mol nge vo in lam shutin han tuma an ti chuan thangji ka chuan a chempui ta chol mevin ding chung chuan lalpa hei kabulami hian chan khan thadeu ashiani ome munzau lam ne na kan injina lam chuan kan lo ril ruk dewa kha lalpa khoi lam thli chhia in nge lo chem thleng che uwa enge poipang te omzok anti a lalpa chuan poipang omla love khwa kan fan lo na hi hei alo rei ve deuh to a kapur thut le karil rukal dingin min turna em la taka ti in thangji ka chu aron pan hnaya lalpa chuan thangzik tu te nen nge ram chuan in han tuma ti a thil soi du dang nei ti shat tak mai hian thangzi ka chu an en kara thangzi ka chuan chun hlaya le pian deng le pa pong an en hian kan ni mai an ti chuan lalpa chuan alu bung ngat pa a zoi sap hian ka khwa le tui in nga na in ni a khoi ilo chwa wa changa a hu ho le abawa bang om lek lawa ka khodai ngul te in chwa wa ka phal lawani phim khur thu la eng po tok thei kan ni a phim khur tu ka omlo voi khat che swal to siam thale tur hian kumpuiling le tangai fo rengania tlang aw pa pian deng ale pa pong a khan lal in lo pan se thangji chun le nen khan min zui ngal ro u ti in lal in lam an pan ngala lal in an thlen chuan lal pa chuan a pasal thate chu an thut tira lal pa chuan hei le ka ko chan che u chu ka banglai silai fonga lai in tungki pa pong chun hlei pian deng la ula vo in ni atan in kuta ka hlan ni se in man zo lama kalal in banglai moi tuwa in ron kim le don nia an ti chuan an hlim tang kher maya lalpa hne na chuan lom thun han soilia liama bai vila taplama lo thungoi reng lal fanu mel chamit le thangji ka min chu a in tong futa chat mai le lalpa chuan chu hun rei lo te thangji ka amel lai taka taplama a fanu duat lai omna lam an mel chu lalpa mit fing tak chuan a hmu mai hau lo lalpa ril ru le thinlung chuan ti hian thu asoya a hun laia tong bochin to chuan shia thiam lo tur om chuang love a hun lai pasal thade chungnun zia le an da san zia te kho khat nula laka an to zia te she chiang tu ani em wang ani nui sak pa hian lalpa chuan in hlotlin na hla do chamri ka beng hian lo ngai chang sela kamit wai thalam to hian in mel maya hlim mel kha muturin alo in bat sai don nia ti in an chin tir ta a bung sari na atop ta e